Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Sorkar tha kan nei tih chu an thusawi leh kar khat chhunga an chet danah a lang e. Opposition tha kan nei dawn em tih chu a chiang lo. Sorkar kan beih danah hian opposition lam hi kan nawi tlatin ka hria. Buhfai awm lo tiin kan bei a, kar khat chhunga buhfai a awm lo a nih chuan sorkar hmasa thiam loh zawk a ni. Thla khat ei tal chu an chhek khawl tur a ni. Sorkar thar hi chuan thla thum ei chhek khawl tum reng rawh se. Tin, Health Department lamin chawimawna kan dawng a, Minister thar vang a ni lo tih kan sawi vuang leh a, a dik. Buhfai tlem erawh Minister thar vang kan ti thung, a dik ta lem lo. Dik tak leh puitling takin Opposition tha nih i tum zawk ang u. Mipui hi chu hruai that kan awl. Thu dik tana huaisenna nen kan zo nun mawi par vul tir kan duh. Sorkar tha kan nei a, an ei ruk lo va. Anmahni atanga tui fim a rawn luan chuan mipuiah chuan a luang fim leh mai ang. Rorelna dik nen intodelhna lamtluang kan zawh char char tawh ang. Kan hnam zia a ni tlat. Kan hnam ze pangaiah kan lut leng a, lak aiin pekin lukhawng a nei tiin kut tling lova hlawkna sum duh lovin sem sem dam dam kan ti leh ang. Mister Mipui. Kan sorkar thar zpm sorkar chuan ka la siam tak tak hma pangin sawiselna a dawng mawlh mawlh nghal mai. Hei hi thil mak leh awm lo a ni hauh lo. Kan ram politics kalpui dan hian a ti awm tawk tih ah ka ngai. Insawisel nuam ti mi, mahni lam belhchian dawl tak tak bik si lo te kan ni hlawm. Tunah pawh hian fak duh tan chuan fakna tur a tam ta khawp mai. Sawisel bo chu an ni hauh lo. An insawi lawk ang leh an inzawrhna te chu za za chu an ti thei hauh lovang. Hma hi lain hna han thawk tak tak sela, sorkar hmasa pahnih nen kan khaikhin zar zar dawn nia. Kei chuan ram hnuk tak tak chungchangah tunah rih hi chuan sawisel leh fak a la hun lo ka ti. Tuna kan selna hi zawng Gauhati-ah car duma chuang khan enge a tih tiang vel niin ka hria. RK Sanga. Zofa Terun Channel member zawng zawng te Christmas chibai tha ber ka buk vek a che u. Tuna kan sorkar zpm chuan theihtawp chhuahin kan Zoram thuam that hna an thawk chho ta mawlh mawlh mai chu a ni a, a lawmawm hle mai. Chutih rual chuan zpm Minister leh mla te hi mihring ve tho an nih vangin kan beisei ang diak diakin hna an thawk lo mai thei. Mihring hi tumah famkim kan awm lo vangin tihsual palh zeuh zeuh te pawh an nei ve ang. Chungah chuan sawisel nghal mai lovin a tha zawk tur te inkawh hmuh ila hma kan sawn chho zel ang. Ration card var tih bo pawh hi ngaihtuah chian a tha viau mai. Tuna card var holder te hian card pawl a sawn an duh vek kher lo mai thei. Chutih rual chuan card var nei tam tak hi ration mamawh ve tak tak te pawh an awm fawrin buhfai a to a lei thei. Family budget buai phah an ni ve nual mai thei bawk. Hetiang teh nuai kan nih vang hian card var holder te hi zir chian a tha hle ang. Engpawh ni se, tuna rorelna fawng an chelh chhunga an hmalakna te hi kan thlir chuan hei hi chu a tha lo han tih tur ang erawh a la awm lem lo va, a la tha rih zel zawng a nih hi. Engpawh ni se, Zoram tana hmasawnna thlen zel turin in theihna zawng zawng han chhuah zel teu khai. Ngaisampa, Zoram thatna duh a. Christmas a hnai a, khawpui a eng mawi e. Mahse a lalna arsi, Star of Bethlehem eng a va vang ve. Krista lalna tel lo Christmas a ang mai dawn em ni? Vairam khawpuia Vai Puja, Diwali a ang zawk e, kan khawpui chei eng hian tu huat thu suh ah. Bai Zopa. Kalphung thar danglamna thlen mektu pi leh pu te u, kut tling lova sum chhep relhtu te, pamham, duham, pawisak nei hauh lova inhai vu thin, rethei leh chanhai te chan ai, mahni iptea khung hmiah hmiah thin, ruk hmang te han thur chhuak chho zel teh u. Mi dik lo leh ruk hmang te hrem lova an awm tlat zel hian sual a ti huang tau. Kan lo thlir reng cheu a nia. Hre ru ve kar sia, tih ngaihna hre em em tlat si lo tute hian. Hnamte pa. Zpm mla mi tha tak tak te u, Zoram nghahfak leh beiseina kan neih chhun in nih tawh kha dik tak leh huai takin kal zel ula, tichuan ram in hma sawn anga nangni pawh Zoram kaihruai tur hian kan thlang zel dawn cheu ania. Dik tak leh huai taka in kal zel chuan mnf hi chu a ding chhuak tawhin kei chuan ka ring lo. Bai, dikna duhtu Liana. Mithi ruang phurhna a bo lo. 33 Lunglei South tana Mawk Van, Mithi ruang phurhna mla Fund, sorkar sum hmanga ex-MLA Doctor K Pa chhunga donate chu a bo ni lovin mla atanga a tlak hnuin TNT Hrangchalkawn Lunglei tan a lo donate zawk a ni awm e. Hetia mla sorkar sum hmanga lei Pickup Van 33 Lunglei tana a donate hi Kan ex-MLA Doctor K Pachhunga hian thuneihna a la nei em tih hi zawhna lian tak a ni. By Sinko Mizo. Hnar a hlit phuai ang huai a ni. Term hmasa a mnf sorkarin a din ACDP board hrang hrang te kha Chief Minister Lalduma kaihhruai zpm sorkar chuan December ni 14 2023 ah khan A chhiat ta tih kan hre vek awm e. Kum 2019 din an nih hnuah khang board hrang hrang te khan cheng engzat nge an thawh chhuah hriat a ni lova, an hman ral erawh turu buru tak a ni. Kum 2019 atanga 2023 thlenga ACDP board ten mipui sum an hman ral chu nuai 133.84 a ni lawih mai. Nuai hlir 133 chuang Zu han hmang ral a mawle, mipui sum kha kan lo ren lo teh e. Sorkar inrelbawlna turin mipuite hian tha kan thawh ve theihna chu chhiah pek hi a ni a, mipuiin sorkar hnena chhiah kan pek thin hi sorkarin a hmanna tur taka a hman chuan mipuite hian chhiah pek hi kan pe hreh hauh lo. Amaherawh chu sorkarin mipui sum a hman tawh thin dan kan enin chhiah pek te hi kan phur lo thin mai zawk a ni. Entir nan kan sawi lan tak thawh chhuah leh a tangkaina hriat tur awm miah si lo. ACDP board ten mipui sum tam tak an hman ral ang chi te hi. Chu mai bakah term hmasa khan health care a inziak lut duh chhungkua kha kan tam lo em em a, a chhan pawh health care bill tang leh health care hman tangkai theihna tam tak kha hman tangkai hleih theih a ni lo tih kan hre kur a, sorkarah khan rinna kan nghat ngam hlawm lo a ni ber mai. A khaikhawm nan tu pawh lo sorkar se, mipui sum hi renchem takin hmang se la, mipuite vanga sorkarna chang an nih hriain mipui tam zawk ten hlawkna kan chan tlan tur a nih loh chuan mipui sum hi board phuahchawp leh duhsak zawngte vulh vak nan hmang tawh suh se tih hi Mizoram mipui tam zawkte duh dan a ni e. By Lalmalsawma. Thingtlang unaute u, Aizawlah rawn bazar tawh suh u. A thupui teh tawp chu thingtlang mi hmuhsitna a ang mah mah zawk em? Ni lo, ni lo, khawngaihna vang zawk a ni. Kristian ten kumpui lingleta kan lo nghah, kan lo thlir thin chu Krismas hun hi a ni. Mitin mai kan sa hawk a, Lalpiang lawm tura inbuatsaih tih takah theihtawpin eng mawi chitin nen Thawmhnaw nen, Kohhran lam lah ruaipui buaipui nen a va nuam em aw. He hun hi ringlo te leh khawvel hmun hrang hrangah chuan holiday satliah, festival pakhat ve mai kha a ni a. An tan han lawm vak ngaihna pawh awm lo. Kristian te ni pawimawh kha an ni tan chuan Winter Festival, festival satliah, hlimhlawp bawl hun kha a ni ve mai. Amaherawh chu heng ringlo kan tih, a bikin India ram state dang leh online shopping lamah hian keini Kristian te tih tura mawi zawkin an ti tlat thin a, Christmas discount an neih hian discount tak tak an nei a, thil a tlawm thin hle, thawmhnaw, toys leh thil hrang hrangah discount an pe chur chur thin a, Kristian te hunpui berah Kristian lo zawk ti midang tan tiin an bungrua an ti tlawm nasa thei hle. Keini Kristian ram erawh chu Krismas discount an nei ve dawn emaw tih laiin thil man zawng zawng an ti to a, an discount ve pawhin a rate sang an tarlang a, chumi hnuah discount a hmingin an nei ve chauh. Midangte tana malsawmna ni tur leh nei lo zawkte tana man tlawm zawka hralh mai tura ngaih an nih laiin thil man an ti sang vek thin. Millennium Centre te hi han kal ila thil man hi a sang em em a, mini mall dangah pawh a ni tho e. Chuvangin thingtlang unaute leh tlema khawsak harsa zawkte ka chah duh cheu chu Aizawlah hian Christmas bazar-a tawt deuh deuha rawn inhnawh hi duh tawh suh u. Chuai chuan November thla velah online-in tlawm deuhin chah zel rawh u. Aizawlah thil man a to si a, neih thing lungkhawng tak meuh meuhin in lo kal a, insum neih a ril ral mai mai dawn. Aizawl a chep bawk si. Mahni Mizo puite aia vai ho Online hnena sum luan ral tir i duh a ni maw? Min titu in awm ka ring. Christmas hunpuiah mahni Mizo puite buma a man aia sanga hralh duh kha Mizo sumdawngte tho an ni a, chuvangin a man tlawm zawk kan hmuh na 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 chuan engvangin nge kan lei chah lovang? Chuvangin thingtlang unaute u, kum thar lamah chuan Aizawl bazar tawt lutukah rawn inhnawh duh tawh lo ula, rawn bazar duh tawh su. In thil lei kha a aia tlawm fein online in a chah zel theih a ni tih hria ang u. Mahse December thla ti chung lovin November thla vel atanga lo inbuatsaih erawh a ngai. An duh dawn tho tho tih avanga ti to an awm chiang a, chumi avang chuan second hand rate pawh hi to tawh tak a ni. By, Zuala Damian.